Ole tunjum video at chuan footage maktak tak te kan talang vele donanga heng footage te hi shilfia har satak anne kongsira Sazuk ding mu chu driver then khatan chuan thilpa ngai ani nge yang abik takin ramhnoya tlanlai phei chuan nima sela reilo te chungin anbole dai train ready torin Kentucky Zanlama Kawngpuia zim taka motor akhal lain Sazuk asumhan trap ramsa chu alading rengti amu thei ti chuan hunrem chang chu lain thla chu alata ane thalaka hian Sazuk kongsira ading lai hi imu theng chu ama ero chu alandanin mi tuemo ani lopon engthilemo tak ambula hian ading ti amu thei apian mang hi mishing pian mang nen ainanga nima sela alangtlang thei thung tin chu baka aban chu ti chuakin Sazuk chu ei tura pe niin alang mi then khatin an rin danin he thil danglam takhi triau chum ani lo pon eng en khal ani an ring chiang taka en theinan ready tor pakhatin thalak hi ati eng heng he heti hian chiang takin I mu theyang chu he thil hian thla te po ang deu ome enge ani chia chiang takin channa aum theidon lo niin alang ole tuna ve thung chuan Loch Ness monster thon thuwa kan lo hriat fo train mi pakhatin alak fu na kan talang vele don ane kumsom nga palia upa Richard Maver chu Great Glen Canyon inti siakna kumsang hi somni pakhat September thla khana telveya heta ta khian tuya Loch Ness monster ang tak chu alafu YouTube pa upload atan ajon manga video win alak lain camera chuan vawkam naya tui thuk vaklawa thil engemoni lakfu ane atira Richard hian tuya engthil nge omti chu ashelo ama ero chu footage hi upload ani nuwa viewers then khatin he thil danglam takhi anlo mu han ente le thil engemoni sei tak tui hleu lai hi imu theyang hei hian ma sang thon thuwa an she train Loch Ness monster ang view ome ngong sei tak samuk tak le pangpar nen Richard hian athil lak fu chu aoi lo hial zok ti Daily Mirror ashil footage hi voi engmozat ain non nge nge mi then khat chuan lok tui chunga lang aniang ti tenan soya a thenin tui phone in a siam an husual aniang ti tenan soi vele thung ama ero chu nesi dai hadar chuan hei hi ma sang nung cha an la nge ti chiang tu le he tui tu ma hian Loch Ness monster chu a che nge ti hei hian ati chiang ti na soi vele thung ane Google Arta thil mu hian in hnial na tam tak a chok chuaka ma sang thon thuwa nung cha The Kraken hi alo om tak tak rengem ne The Kraken hi skui tang tak lian tak mai sea monster ania Scandinavian folklore hi alo chu na bul ane sanghaman tu ten skui lian tak tuifin ria ta an mu nuin historian ta chuan ma sang thon thuwa Kraken hi aum tak tak an ring kumza chuang aral nuwa po he nung cha hi alien zual zel anian ringa long lian tak po voile khata tui chunga chuan apo lu thei an ring Google Art atanga en hian deception clear kar atanga mail engemoza ta hla a Antarctica Peninsula bulloka hian thil danglam tak chu tuya amu thei helai thil dum bi khe hanti nai chuan thil engemoni them chu tui chunga hian a om hei hi thil bial polian tak ang mai theya engthil po chulong ni se hei hi nungcha rol takani ti a hriat thei Google Art measuring tool atanga ante dhanin he nungcha hi meter zan hi somnga hlai ane mi tu man hei hi engthil nge ani an shelo nima sela theory then khada chuan Kraken alien craft tuya pil ani lo pon plesiosaur ani an ring
plesiosaur hi tuya cheng thin reptile lian tak Jurassic period chantira cheng ani helai mun hi afal em awangin mitam tak chuan ma sang reptile chu he tuya hian an chen tak tak an ring ani lo vek puin ma sang thon thuwa kan hriat the kraken hi a chen an ring ani he TikTok video danglam tak hi animal queen upload ania Japan drama tlang pakhatan lak tiin an soi camera an lak hi anen te le clipa hian dragon no ang tak luya tuya hleuhlai hi I hmu theiang mitam tak he video entu te hian he hi alemani an ring chuti line khovela nam sang sang te hian an thon thuwa dragon hi atel nual mai kumsang tam tak chung khan mitam tak chuan dragon hi aum tak tak an lo ring to medieval hunlai kha chuan Europa dragon te hi an lianin thalian tak an nei baka mei al an phu chuak thei boka thil zon an nei awangin thil tam tak an ti chhathin ti in an soi ama ero chu manlai China a ve thung chuan dragon te hian khom dan chu an thunon thin ani an ring vanram le khovel pon lam te chu an veng thin ani an ring bok ani chuan engwangin nge he nung cha hi hunrei tak chung atang khan atak tak ni tura an rin niang le heng ma sang thon thu phena hian thudik alo in thup reng em ne Adrian Mayer professor Stanford University mi chuan dinosaur fossil rural chu dragon ani aring vo in thlengin hetiang rin dan an la nei te po hi thilmak tak chu ani ve shim April kumsang ni somthi pakhat khan Bills Bay Washington a huan nei tu pakhat chuan thilmak tak mai a trail camp pakhata chuan alafu a footage hi YouTube channel a upload a Jimmy B trail camp sa mi zong zong muatan upload ane hanen te le Zanlaia a trail camps ram hnuai ngoa akam chuan he thil hi alafu ane pumrolian tak mai veilama tanga dinglampana akal lai hi kan hmu theu ome engpo chulong ni se khan sang tak thing phena kalti chu a hriat thei maktakin anhu ka reivak lo mei thla a trail camps pali chulaya ankam te chu abo tatlat mai ane mithen khat chuan he hi sapel tu gili sut ha niang ti nan soya trail camp bote po hi amaru nge anian ring chuti lain a thenin footage hi chanchop aniang tin an soi vele bok ama ero chu trail camp footage an upload a hian ramsa mutur aum nual thungsi entirnan Sazuk le si halang te ani chuan he thil mu danglam takhi enge ni erin vele Bigfoot ani theima engem ole tuntumatan chuan khadi zong khani ye footage danglam tak tak kanan darlan tak te khan engkhange danglam berai shet vele comment lama milo shetir vedonia